man lai hian mei le Tesla hian omduna anin kom nge em meya ni din hian anin kom anin fiam thina ma se ni khat chu Tesla bo dei meya mei chuan pangpar huana te azonga ma se Tesla chu om box si lowa phai ruwa ma te akal le a Tesla chu avazong le a ma se chu ta kalna po chuan a om mia alowa tlang mual te a te alona Tesla zong tur chuan ma sengin chulai hmuna po chuan Tesla chu om reng lo meya ato pa chuan akal na chuan tlang cheng chedeu hmun pakhat kul cherup om to na hmun hi lo thleng ta a chuta chuanin dragon lian pui mai hi lo om ta a mei chuan dragon ka thian pa Tesla e lo hmu em atia dragon chuan hmu atia chuti chuan dragon he na chuan mei chuan Tesla te kha minlo pelet le ro ka thian thatak ani kha atia ma se dragon chuan ka phal lo ka chuatan jela ka khung atia mei chuan ani chuanin engtin nge Tesla chu ka nei le theyang atia dragon chuan ke manin hian kanin donga min hne phot chuan Tesla chui hon le donia atia chuti chuan dragon le mei chu na sa takin an lo in do ta a thei pato pa na sa taka nin be nuwa mei chu lo chakta a chuti chuan mei chuan dragon chu athat ta a chumi nuwa chuan Tesla chu ajela tangin ala chuaka an thian dun chuan hlim takin an in lam panin an lo ho dun le a ina chuan hlim takin an lo cheng dun le ta ani atop ta